zanina chuan Marcel Universe kanen sunzom lenga episode masakan in papet sekten Ancestral sil honan tumti kan clear ho towa Sinorin thakin Miss King Sui Karon lang le hlola a flying lotus mangkhan lo thlong mekin spiritual power in thang na sa taka feel thei thu asoya elder ma chuan spiritual power a feel thei na sense chu chakate hleya zirchiana duwe ma zot ngal bo ma se Miss King Sui chuan thilpoi mojok ti turan nei thu lo soi thunga kalchun zaman tum lai chuan Miss King Sui chuan Tianyan Mountain kha zuk mule hlola chumun chu nirvana thanom na mun le lindong anena anin ton na mun kha ni putar chu na du phat chuan anzu klole thei thu asoya Miss Kin Kini po chu alunga lengin lindong akha amitla amua angoi vangvanga wang chuan elder ma chuan a that le that lo zotin Miss Kin Kini chuan a that thu lo soya an ka levat zo ka ngai thu le an master in ti tura pek chu apoi mojok thu asoya ni in papet sekte karon lang vele in an energy tam tak ka chuan thilpu ka siama lindong ate po chuan an ti chethaye man lo enu lukhle Ancestral silven na pakhajok chu an lo ti chethaya tengcha chu a hlimin an dynasty puma chuan an chakber to tur thu asoya Ancestral sil chu la ka tum zui ngal bo lindong an lo mu chuan tengcha chuan anei khalmayang ti hlaw wangin zuk chuk mai atuma ma se diwa chuan lo dangin thil danglam tak Ancestral sila chuan ala thua soya ahnuloka Ancestral sila tang chuan golden light hi ran chuakin sil nei tupa kha aron chuak leya diwa chuan arin dan chu adik che thulo sein Ancestral sil chu chuti mai nei the ani don lo ani tengcha chuan tunge ni lo zot ngala spirit chuan a pungpui na tel lo chuan tu main Ancestral sil chu an nei thelo thu lo sei ve thunga ma se tengcha chuan a lo hlau lo in chupa chu damlai chuan engang pon sakse tuna chuan spirit satlia ba kan i to lo thu lo soya a hote chu be turin thu ape ngal bo in papet sekte chuan an power chi khang khang mangin sil nei tu pa chuan kap zui ngala ma se maktak main an power zongzong chu sil nei tupa chuan alo hip sak veka an segment bar chak lo deuh te phei chu an taksa chopina hibral sak veka ni in papet sekte chu an chi ai to hleya an thil ti lai chu an cholo ri photangai thu an soi buk chu power chak tak an lo mu chuan lindong ale diwa po chuan makan ti hleya diwa chuan chu thil chu power of death ani thu lo sein chu putar chu athi nuwa po khati tak khan ala chak a ring phabik lo ani chuti lai chuan tengcha ho te than khat chu an ron tlan chepheya great devil sekte khan ron be ve chein mule khan ron howa ama chawa tengcha an treasure hlutak apum bil big tur chu an phal big lo thu ron sein tengcha spirit treasure thu ruk chu ron lak sak ngai an tumani lindong an alo mu chuan Ancestral silak chu a har phasat donin a hria chuti lai chuan mi then khathi ron thleng vele in uzong ale hote an lo nia da huang khopuya seklian pathum te chu anin mukhom ta vekani anni po chuan spirit treasure chu lak an tum ve tho alo nia ma se in papet sekte po chuan pek mai mai an lo tum big lo hleya mule chuan a fanu hena in beina chu rolin spirit treasure chu lak lo patum hal turin atia sek leader pathum te chuan in be tran hal bo mule be na chu tengcha chuan ol sam takin lo dang theya boroka anin be chunzom le halani chuti lai chuan Miss Kin Kini chuan cheta hun che thu lo soya a hoten an chuan Ancestral sil chuan vapan ngal bo ma se in papet sekte po chuan lo lak tir mai mai an tumbik lowa high level papet panhi hi lo samonin great devil seka manifestation face kai to panhi te chuan an lo be let ve ngala
lindonga chuan in papet sekten papet chak tak tak pahnih lai an lo la nei chu makati zoka an sek pathum zinga chuan a chungnung ber ni tura angai ani diwa chuan thila harsat tel tel thulo sein divil seka mi pathum tele uzonga hote mi pahnih chuan manifestation face an lo kai ve towa chutiangang mi chak tak tak te chuan treasure lak chu an tum ve vek wangani lindonga chuan in ring tok takin alo nga le khet tur thu le hun ram changom mai tur thu lo soya sek leader pathum te po chu an lo lain be na sa hleya tengcha chu an rinaya lo chak ze ka wangin midang panhi chuan be ron phot an tuma an move chak ber ve ve mangin tengcha chuan be ngal bok ma sen be na chu tengcha chuan ol sam takin alo dang theya tengcha chuan a cultivation level kha alo up vele kha the wangin peak of manifestation phase alo kai to bi ka antan chuan he har to don hle ni a cultivation level up chung po a ancestral silven na ala ti chiat mai thailo wang chuan mule chuan makalo ti hle a tengcha chuan idea pakhat nei thu sein sekdang te chu ancestral silveng tu spirit chu ti chiat pui tur na soma an hlotling the ni chuan apo ar chuan in sam vek tur thua sei buk ti ngai na dang vakom don lo wangin mule le uzonga chuan a som na chuan poma an seka manifestation face kai to dang tenen chuan sil chu hon le an tum dona master of creation kai to pakwangot an thokho tur chu midang ho chuan puen lo ti hleya an dynasty puma po chu tiang thil chu muturom zen zen an ring lo ani hun khoral to lo in sek pathum master te chuan sil chu hon an tum le tana an energy ka chua chu achak ema wangin midang ho chuan en pon lo en tha theilo ani mase an power zong chu ancestral sil chuan lo hip khom le vekin ati dar sak le veka tengcha chu athin rim to in aning to hle buk chuti lai chuan lindonga kha ron cha chuak ve thuta aligning power mang chuan chak taka ron tlanin ancestral sil chu aron pan hala tengcha chuan lo nuin aniang energy creation face lekin sil ti chet tuma ron pan ve ngam wangani tengcha chuan lindonga chu akan ral vek alo ringa mase be se lo tak main lindonga chuan sil nei dupa pompuina anei to wangin silven na chu olsam takina ti chatheya man mo takin ancestral sil chu atlan chiat pui ngal bo tengsa chuan makati in a hote chu wa zui ngal vat turna tiya chaw zena chu a thei to pa chaka vatlan phein awa zuan ngala mase lindonga chuan ancestral sil energy maktak chuan lo kap letin chaw zena chu thlok len ngal lop bok in papet sek roi tu ten lindonga an treasure aron la thei chu makan ti hleya a hote zong chu zui turin tengcha chuan ati ngal bok chaw zena chuan chu no pang chu lindonga chuan i thu alo soya chu thu tengcha na hret chuan tuna an boina chu lindonga le in papet sekte in karani thu soin tupo anron in rol veni chuan an melma an ni reng to tur thua soya lindonga chu wa zui ve ngal bok divil sekte po chuan lindongan silvena ti chiat thei an lo be sei big lowa chu sil chu an melma papet sekte kutalu lo nan lindonga chu him taka tlan chu thei nge an be se ani chu ti lai chuan pon lama tangin tengle chuan an sekmi tam tak thlok chuk chu lo hmuwa lindonga chu athi to nge rin thu sein athu se wang chuan yen a chu lo lungoi lo hleya tengle chu thlok pui ve ngal bo lindonga chu in papet sekte chuan an ron phatrep towa diwa chuan thlok chak deuh tur lo tin lindonga chuan a speed chak bera a thlo to thu lo soya diwa po chu lo mai big lo in lindonga chu thlo chak le zual theina na lo pui ve ya in papet seka master pahni na lo mu chuan
lindong ate ang energy creation phase chau chu tianga chaka an thlok thei chu an oilo hial zo kani an papet te chu samonin lindong achon zui tir veng hala chung papet te chu an thlo chak ema wangin lindong achon va phatrep towa lindong achon a high level papet kha lo samon velein alo dan le tir veleya in papet sekte chuan lindongan chutiangang high level papet alo nei vele zel chu makan ti hle lindonga chuan atan season theidoni na khreto lowa thi thleng alo beilet ve tumin a demonic ape transformation chu mangzui ngala an papet te chuan olsam takin lindonga chuan hne don lo tian khriata wangin papet sek master pahnih chuan lindonga chuan zukbei ron veleya mase lindonga chula beidong mai du big lowin be chunzom le turin na papet nen chuan an lawin ring le ngala mase an be tur te chu ama aya cultivation level sang pahnih an ni baka papet pahnih an ni big boka chu mai baka in papet sek member dang te po chu ron thleng zui vele ngalin lindonga chuan hual vek to ni lindonga le diwa chuan an changna bel khoma engtinemo tlan chualen tuma mase mi pakhathi ron thleng vele in chupa chuan leader tengcha kha lo niya lindonga chancho chezual hle ni tengcha chuan ron pan hnain lindonga chuan silti chena technique dangdai taka nei an erin thua ron soya lindonga chuan chu treasure chungchang chu ani aya hre chen dai jok thu alo soi ve buk mase tengcha chuan awoi lo thu lo soin lindonga chuan an changna bel khom ta se tengcha an hena chance chu engsat nge ni yang diwa chu zo ta diwa chuan an chak theina chance chu 30% aya asan lo thu alo soi ve buk tengcha chuan a hote zongjong chu lindonga be tur le thatur chuan thu a pe zui ngala lindonga chuan ange tianga hreto lo ani chuti lai chuan va nei thak takin yena kha tengle ne nan ron thleng ve chia antil mu chuan papet sekte chu thong hle ni tengle chuan pa chu ronawin lindonga chu thatvat turin atia yena chuan lindonga lama lo the phei ve ngalin lindonga chuan alo tin vata anron pan nai le ni chuan tengle chu tha ngal tur thu sein tengle chu muang changa tol le turin ati zui ngala tengcha chuan treasure kha ron pek leta afapa tengle chu chua zalen phot chuan lindonga chu himdam taka kaltir tur thu lo soya ma selindonga chuan lo du big loin tengle chu tha a khre lo thu lo soya tengcha chuan thlan tur danga nei to lo wangin a hote chu tol le turin atia lindonga chuan him taka chua thai huna chau tengle chu chua tur thu a soibok ma se tengcha chuan kaltir mai me tum lo hleya voile khata ron beile thutin afapa chop chuna kap tlanga tengcha che danun rong tak chu a hote po chuan makan lo ti hle ni tengcha chuan lindonga chu apapan pheile ngala lindonga chuan tengle chu lo nem phein yena nen chuan an thlok zui ngala tengcha chuan afapa chu ala thi lo thu sein enkol tu tur ko turin a hote chu tia lindonga chu treasure kha nei tir mai me tum lo wangin aum zui le ngal buk chuti lai chuan lindonga te chu an thei to pa chakin an lo thloka a hliam chuan at ema wangin diwa chuan alo ngai tu hleya khatianga tanga tlan chole the wangin lindonga chu fak zui bok chuti lai chuan diwa chuan tengcha khan ala ron zui ve sel te kha chuaka yena chu a ya chaka thlok vele ngalin tengcha po chuan a speed chu ati san bel veleya apo armang chuan ka pa bokin yena chuan a thei to pin alo bum ve sel bok chuti lai chuan lei hnuai atangin cold energy chaktak hi aron puak chuak popopa atopa topa chuan tengcha po chuan lindonga te chu a shadow palm technique mangin aron kap la theita ni lindonga te chuan tlan chin na turan nei to lowa cold energy chaktak omna kham sang takin adang tlat to ni tengcha po chu ron thleng vele ngala episode 21 chu top ta ni